KTV zan thlirtu te in zavai in che bei vek ule. Tungkar chunga Lawngtlai District a tir thleng langsar zual te i lo thlir ho ang u. LSS headquarters Sangauin sorkar kar nana lungawi lohna ni 14 chhung zet an lantir chu tih tawp lai lawk a ni. Mizoram University in undergraduate result a tih chhuah Lawngtlai District atangin department hrang hrangah zirlai pakua top 10 ah an lang. LWA theme song Ral Tha In Kan Dir Lai tih music video tlangzarh a ni. Lai, Mara leh Chakma Autonomous District Council hruaituten joint meeting an nei. Central YLA in ralthuam leh ruihhlo lakah inhnamhnawih lo turin raltlante leh tualchhung mite a hriattir. Matthew Sarlal Dinpuia ka nia, tunah chanchin kimchang zawkin LSA Saphet Tual Sangauin sorkar kar nana lungawi lohna ni 14 chhung zet an lantir chu tihtawp lai lawk a ni. Lai Students Association Saphet Kuta Sangau chuan chu ni 26 atanga Government Blue Mountain High School Sangaua Headmaster sawn chhuah tak dah let tura an ngenna leh teaching staff leh non-teaching staff post ruak te hnawh khat tura sorkar an nawrna chu All NGO leh VC ten Lawngtlai bialtu mla nen an sawi ho hnuin tun dinhmunah Mathematics zirtirtu leh LDC te sorkarna rawisak dawn avangin zirtawmni atang khan tiam chin awm lovin an ti tawp lai lawk. LSA Saphet Quarter Sangauin zirtawmni thuchhuah an siam an tarlan danin Mizoram sorkarin zirtirtu lakna neih hmasak berah Government Blue Mountain High School Sangaua Mathematics zirtirtu pakhat dah tura an phut thu leh sorkar hmalakna tan ngaihchan zel tur thu an tarlang. LSA Saphet Quarter Sangau chuan Mizoram sorkarin zirtirtu lakna neih hmasak berah an thil phut an hmu lo a nih chuan July ni nga a LSA, VCYLA leh LWA joint meeting in thu a rel tuangin a tul angin hmalak an tum thu an tarlang bawk. Puan tawngin Lai Students Association Saphet Quarter Sangau te chuan Government Blue Mountain High School Sangau atanga Headmaster sawn chhuah tak Pu Deng Hmingliana Sangau a dah let leh tur an phutna leh Government Blue Mountain High School Sangau a post ruak te hnawh khat phutin sorkar kar nan lungawi lohna lantirin June 26 atang khan hma an lo la tawh a, Sangau khaw chhunga zirna in te, sorkar office te leh bank a thawk te hna kal tur an lo dang tawh a ni. Tun dinhmunah Government Blue Mountain High School Sangau-ah hian Mizo teacher post pakhat bakah non-teaching staff LDC leh fourth grade post te ruakin an zirtirtute atangin headmaster a kaisang mi pahnih awmin zirtirtu pahnihin he school hian chhuahsan dawn a ni. Mizoram University in undergraduate result a tih chhuah Lawngtlai District atangin department hrang hrangah zirlai pakua top ten ah an lang. Mizoram University in kum 2023 undergraduate result tungkar ni nga ni a tih chhuah takah Lawngtlai District atangin zirlai pakua zetin top 10 huang an luh a. Heti mek lai hian Lawngtlai District a zirna in sang ber Government Lawngtlai College chu Mizoram pum huapa undergraduate result nei tha lo ber niin zirlai exam 97 awmin zirlai 44 in hlawhtlinna an chang a. Heng zinga zirlai 75 te regular candidate niin repeater 22 an awm a, pass percentage hi za zela 50.52 a ni. Lawngtlai District atanga zirlai ti tha zual department hrang hranga top 10 lang pha kan hriat theih chin te Jeffrey Sang Than Tluanga, son of Sang Hnuna Lord Lai late, College Veng Lawngtlai Pachung University College, Department of Administration, top 2. Lalrem Ruati, daughter of Lalnun Chawi Lawngtlai Bazar Veng, Zirtir Residential Science College, Department of Home Science, top 2. Abigail Malsawm Tluangi, daughter of LZ Tluanga, Electric Veng Lawngtlai, Pachung University College, Department of Psychology, top 3. Nicole Lalrem Ruati, daughter of B Hmangaih Zawa, Chanmari, Hatim Lunglei atangin, Bachelor of Social Work, top 3. H Malsawm Zuala, son of H Vanlalpeka Lawngtlai 3, Pachung University College, Department of Physics, top 5. Francis C Rohlu Zuala, care of C Laldin Zuala New Vengpui Lawngtlai, Zirtir Residential Science College, Department of Chemistry, top 8. Vanun Moi, daughter of Lalfak Zuala Cheural, Government Hrangvana College, Department of Mizo, top 8. Priti PC Zirlian Kimi, daughter of PC Laldo Thanga, Lawngtlai Bazar Hatim Lunglei, BSW, top 9. Ming Lupui, daughter of V Lalhming Chuang Lungtian 1, Pachung University College, Department of Statistics, top 10 te an ni. Press Accreditation card semna leh Journalist Workshop buatsaih a ni. Mizoram sorkarin Lawngtlai District a accredited journalist a thlan te Press Accreditation card PAC hlan hun leh District MJ member te tana Journalist Workshop chu zirtawm ni khan Lawngtlai Press Club ah District Information and Public Relations Office leh Mizoram Journalist Association MJ Lawngtlai District tangkawpin an buatsaih. Press Accreditation Card hi Lawngtlai Bawrhsap leh District MJ Patron Pu David Lalthantluanga chuan Lawngtlai District-a Accredited Journalist mi pasarih hnenah a hlan a. Sorkarin Accredited Journalist nihna pek te chu lawmpuina leh duhsakna hlanin an hnathawhna leh an khawsazia-ah Accredited Journalist nihna vawng nunga chawisangtu nih tum turin a chah a. District Administration in Lawngtlai District MJ te thawhpuina tha tak an dawng thin chu lawmawm a tih thu sawiin District hmasawn nan thawh ho pui zel turin a sawm a, social media thuthang dik lo leng vel a tam thin avangin thu dik zawk puan zarna leh mipui zirtirna kawngah accredited journalist leh MJ member te chuan mawhphurhna nei sang zual tih sawiin khawvel thang zel ruala district mipui ten hman sawn ve theih nan chanchinbu miten an chanchinbu leh media kaltlang mipui zirtirna an puan zar tam a pawimawh thu a sawi bawk. He hun hi District MJ Vice President Pu Elvis Lalthangzuala chuan kaihruaiin Lawngtlai District Information and Public Relations Officer Pu Cyril Hruaitluanga chuan Accredited Journalist nihna pek dan sawi feiin Accredited Journalist tharte fuihna thu a sawi a. District MJ President Pu Lalngheta Ralte chuan District MJ member mi sawm zinga mi pasarih lai mai Accreditation pek an nih avanga sorkar chung an lawm thu sawiin ram hmasawn nan sorkar thawhpui tura an inhawn reng thu a sawi bawk. Press Accreditation hi kum hnih chhung atana inpek niin tun tuma PAC in hlan hi March 2025 thleng a nung dawn a ni. Press Accreditation card sem zawh hian Journalist Workshop buatsaih zui nghal a ni a, DAPR Pu Sil Hruaitluanga chu resource person niin Journalism leh tunlai khawvel tih thupui hmangin journalist te dinhmun leh hmasawnna tur leh tanlakna tur hrang hrang te ngaihtuah ho leh sawi hovin hlawk taka hun hman a ni. LWA theme song Ral Thain Kan Dir Lai tih music video tlangzar a ni. Lai Women Association theme song Ral Thain Kan Dir Lai tih Pi Sanghnemi Chanmari Veng Lawngtlai phuah music video a buatsaih chu LWA General Headquarters Office Electric Veng Lawngtlaiah Pu Kezo Zanglian Advisor LWA General Headquarters chuan ningani khan a tlangzar. LWA theme song music video a buatsaih tlangzar inkhawm hi Pi Lalrinkimi President LWA General Headquarters Lawngtlaiin a kaihruai a. LW in hla tha tak mai lai hnam hla an nei thei chu lawmawm tih thu leh Laifa tam zawkin lo thlir theih tura tlangzarh a ni tur chu lawmawm a tih thu a sawi. LWA theme song phuahtu Pi Sanghlemi chuan a hla phuah chhan sawiin LWA in hla nei ve se tih a duhna atanga phuah chhuak a nih thu sawiin he lai LWA hla chauh ni lovin lai hnam hla ni se duh thu leh hnam hrang hrang ten anmahni purin hla an nei nual a, keini lai hnam pawh hian kan nihna leh nunphung ziarang te humhim zel nan he hla hi phuah a nih thu a sawi a. Laifa te an hnam hla kan neih tam a ngai a ni, a ti bawk. He hunah hian Pu CZ Thanlian Adviser LWA General Headquarters Lawngtlai chuan LWA Theme Song Music Video buatsaih dan chungchang sawi zauna neiin Pu Chaw Vanlalruat Adviser Lairam Upa Pawl General Headquarters Lawngtlai hnen atangin thusawiin a ngaihthlak a ni bawk. LWA Theme Song hi Lalpek Hlui Chinzah Council Veng Lawngtlai sak neiin he lai chang thum a sei niin CZ Records Lawngtlai Council venga record neiin music video hi LWA General Headquarters Lawngtlai chuan produce in video ah hian hla thu lyrics pawh dah tel a ni a, music video hi MDM ah dah tura ruahman a ni. Agriculture Department LADC in kut hnathawktute hnenah a thlawnin kuvarah ṭiak a sem. Lai Autonomous District Council hnuaia Agriculture Department chuan kut hnathawktuten huan thlai nghet sum chang thei an chin theih nan thaw leh ni khan kuva ṭiak an sem chhuak. Kuva ṭiak hi Agriculture Department enkawltu Executive Member Pu Lalropuia Chinzah hovin sem chhuah a ni a. Pu Lalropuia Chinzah chuan LADC huam chhunga kut hnathawktuten awmze nei zawka huan thlai an chin theih nan sorkar chuan theihtawp a chhuah tih sawiin huan nghet nei a, chuta tang chuan chhungkaw enkawlna tur an thar chhuah theih nan kut hnathawktute chu bul tanpui an ni a ti a. Kum kal ta atang khan khawkhatah thlai inang tlang zel One Crop One Village chintir an nih thu sawiin kum 2022 atanga 2023 chhungin balhla ching tur a thlan chhuah chhungkaw zahnih hnenah balhla phun tur si nga thlawhna pek chhuah a ni a ti a, tun tuma kuhva ṭiak sem chhuah chu kut hnathawktute hlawhtling taka an chin a, awmze nei a lo neitute dawmkan a man tangkai tak a nih a beisei thu a sawi. LADC hnuai Agriculture Department chuan kuhva ṭiak singli chu chhungkaw thlan bik 110 hnenah an sem a, Agriculture Department mithiamte chuan a phun dan leh enkawlnaah kut hnathawktute tan biak rawn thei reng an nih thu sawiin a thei ang angin kut hnathawktute zirtirna hi an kalpui reng a ni. Central Whale a inralthuam leh ruihhlo lakah inhnamhnawih lo turin raltlante leh tualchhung mite a hriattir. Central Whale chuan ningani khan thuchhuah siamin Bangladesh buaina avanga raltlan Mizoram a rawn lut te karah ralthuam keng an inzeh thu an tarlang. Central Whale chuan Lawngtlai District-a raltlan zingah ralthuam keng inzepin ralthuam tawlh leh chelek inzirtirna te pawh an nei tih hriat a ni an ti a, ralthuam leh ruihhlo kaihhnawih hnamhnawih lo turin Central Lianglai Association chuan raltlan leh tualchhung mite hriattir a ni. Central Whale chuan Bangladesh a ral hmuan loh avangin Buang unau. Raltlan an lo kal te chu Central Wele chuan an theihna sang berin hmangaih leh duat takin an lo dawngsawng reng a ni an ti a. Hetih lai hian Bangladesh atanga raltlan lo kal te zingah ralthuam keng pawl inzep telin Mizoram leh hnam himna leh muanna ti chhe zawng khawsaiin ralthuam tawlh leh chelek inzirtirna te pawh a awm tih an thuchhuah hian an tarlang a. June 26 khan Chamdurpuia Improvised Explosive Device, IED, pawh inchhin ni a hriat thu an tarlang bawk. Central Wale chuan raltlan leh tualchhung mite inhnamhnawih lui an hriat chhuah te chu ram leh hnam mipui him nan dan angin an chungah hmalh a kan tum thu an thuchhuah hian an tarlang a ni. Mizoram hmun dang rualin Lawngtlaiah MHEP Day hman a ni. Kumin MHEP Day ah hian MHEP Sapel Quarters Lawngtlai chu Nahran Pain Programme buatsaih lo a, branch hrang hrang ten an remchan dan leh a tha an tih angin an day hi an hmang a ni. MHEP Day pawh hian branch hrangkhat chuan raltlan te tanpuina buhfai leh thil dang khawnin hlanna an nei a, intihhlimna hun an hmang bawk. Member senior te hnenah chawimawina te hlanin mi harsa tanpui nan thingfawm chawpin an phur sak a, natna khirh a nate tanpuina an pe bawk. Rualban lo khawtlang awm te tanpuina te pein member thi te ralna hun an hmang a, branch hrangkhat ten mahni veng tifai hnatlang an thawk a, Lawngtlai khawpui chhunga damdawiin pathuma puarfan leh mithi tuamna tur puan te an dah bawk a ni. Branch hrangkhat te chuan Lairam Rescue Centre-ah tanpuina hlanin MHEP day den chenin nute mawhphurna tih thupui hmangin a sei inziahsiak buatsaihna te an nei a, branch hrangkhat chuan ruai leh chawhchiar te buatsaihin an kilho nghal bawk a ni. MHEP Sapek Quarters Lawngtlai hruaitute chuan an day puala Mampui Branch-in an hun an buatsaih hmanpuiin Lawngtlai khawpui chhung Hospital pathumah puarfan cheng sanga theuh an hlan bawk a ni. High School leh Higher Secondary School thlan bik te hnenah Smart Classroom hman tur Interactive Panel sem a ni. Samagra Siksa hnuai High School leh Higher Secondary School thlan bik te hnena Smart Classroom a hman tur Interactive Panel pek tur ruahman chu Thawhlehni khan Lawngtlai District chhunga dawng tura thlan School 14 te hnenah Mizoram Legislative Assembly Deputy Speaker Pu Isbiak Zauan a hlan. Lawngtlai College venga Samagra Siksa Lawngtlai District Project Office-a Interactive Panel semna hun buatsaihah Khuallian Pu Isbiak Zaua chuan Ram hmasawn zelin a ken tel zirna tana thil tangkai, tunlai thiamna nena tangkawpa zirna kalpuina tur hmanrua sem theih a nih chu lawmawm a tih thu sawiin, Mizoram sorkarin zirna lama hmasawnna awm theih nan kawng hrang hranga hma laiin zirna lamah sum pawh thahnem tak a dah tih a sawi a. Lawngtlai District-ah pawh zirna kawnga hmasawnna hmuh tur awm zel chu lawm a tih thu sawiin, sorkar hmalakna thlawpa zirna kawnga hmasawnna awm zel theih nan zirna lama thawktute, zirtirtute leh zirlaite chu theihtawp chhuah zel turin a chah a ni. He hun hi Samagra Siksa Lawngtlai District Project Coordinator Pi Arla Nunthari chuan kaihruaiin kalkhawmte lawmna thu a sawi a, hun hman chhan a sawi fiah bawk. APO MIS Pu Islammuanpuia chuan Interactive Panel hman dan tlangpui a takin a entirin a sawi fiah bawk a ni. He huna Interactive Panel dawng tura thlan chhuah school zirtirtute leh zirlaite an kalkhawm a ni. Lai, Mara leh Chakma Autonomous District Council hruaituten joint meeting an nei. Mizoram Autonomous District Council pathum, LADC, MADC leh CADC hruaitute chuan nilai ni khan LADC CM Conference Hall-ah joint meeting an nei. Meeting hi Pu Vizir Sanga CM, LADC chuan kaihruaiin an thurel pawimawh zingah CEM, EM leh MDC te hlawh chungchang Mizoram sorkarin lo ennawn leh tura tih angin Autonomous District Council pathum aiawh te hian thlir hovin hmalak zel dan tur uluk taka sawihona neih a ni a, siamrem ngai lai leh tihdanglam Ngai awmte thlir ho niin siam that nghal a ni. ADC hruaitute ruahmanna siam ang hian mahni ADC season theuhah pass tura hmalak nghal ni se an ti bawk a ni. Tuichawng bialtu mla leh CADC bjp President ni bawk Doctor BD Chakma chuan politics a chawlhsan thu a puang. Chakma Autonomous District Council bjp President leh mla ni bawk Doctor BD Chakma chuan zirtawpni khan politics a chawlhsan thu a puang. Doctor BD Chakma hian zirtawpni khan bjp office Kamala Nagar-ah special session koin party mipuite hnenah he thu hi a puang a, kum 50 tih hnuah politics a chawlhsan tur thu a lo sawi lawk tawh a, chuvangin tun mla term hman zawh chuan politics atangin a chawl tawh dawn a ni a ti a, mla emaw MDC inthanpui awmah te a chuh ve tawh dawn loh thu a sawi. Doctor BD Chakma chuan bjp party-ah chuan a la awm reng dawn tih sawiin party a nihna erawh a bansan thu leh a aiawh tur president an thlan hnenah lungawi takin charge a hlan dawn tih a sawi bawk. Doctor BD Chakma kum 28 CADC MDC inthlanpuiah khan Borapan Suri tu MDC constituency-a Congress party a thlantlin niin politics-ah a lut tan a, executive member niin department pawimawh tak tak a lo enkawl tawh a, kum 23 IMDC a thlantlin leh niin CADC Chief Executive Member niin a chelh a. Hemi kum vek hian State Assembly in thlanah Tuichawng Assembly Constituency atangin Congress Party candidate a thlantlin niin Minister of State chanvo a lo vuan tawh a ni. Kum sangni 18 mla inthlanpuiah khan Tuichawng bial atangin bjp candidate niin thlantlin a ni leh a, tuna mla a nih mekna hi politics khawvela chhuahsana tur a lo ni ta a ni. KVK Lawngtlai Millet Recype Test an buatsaih. Zirtawmni khan KVK Lawngtlai bul tumin International Year of Millet den chhinin Millet Recype Test KVK Lawngtlai hmunpui chawhnuah buatsaih a ni. He hun kaihruaitu Doctor Steel Alfakawma Senior Scientist e hnet KVK Lawngtlai chuan lo neitu kalkhawmte hnenah kumin hi khawvel puma bu tun chin uar kum International Year of Millet atan hman a nih thu sawiin India ram pawhin state hrang hrangah bu tun Ching uar tur leh ei tam tura hmalakna uar takin a kalpui mek a ni a ti a. KVK Lawngtlai chuan nikum lamah hlawhtling takin buh tun an lo chin chhin tawh thu leh kuminah pawh buh tun chi hrang hrang an chin chhin mek thu a sawi bawk. Buh tun atanga ei tur siam chhuah pho chhuah leh enfiahna neihah hian KVK mithiamte bakah lo neitu hmeichhia ten buh tun hmanga an thil siam chi hrang hrang chi 36 lai pho chhuah a ni a. Buh tun hmanga ei tur chi hrang hrang siam chhuah te hi uluk taka endik niin a tirhsa zualte hnenah lawmman hlan an ni. He hun hmanpuitu Pi Vanlalngai, ADAO Lawngtlai chuan Lawngtlai District chhungah buhtun ching tur mi engemaw zat an awm thu leh hmalakna kalpui zel a nih thu sawiin buhtun chu chawhrisel chakna pai tam a ni a, ei tura sawngbawl chu thil pawimawh tak a nih thu a sawi. Pu C. Rualthankhuma Subject Matter Specialist, Agronomy leh Pi Vanlalruati Subject Matter Specialist, Home Science KVK Lawngtlai ten buhtun chin dan tur leh sawngbawl dan tur kalkhawmte hnenah zirtirna an pe a ni. LWA hruaituten District Hospital leh ANM School te an tlawh. Lai Women's Association General Headquarters hruaitute chuan zirtawpni khan District Hospital tlawhin Medical Superintendent Doctor Bipari Sake an hmu a. District Hospital chu mi harsa zawkte tluk luhna ber a nih thu leh tanpui an ngaihna LWA te an tlan chhe dawn lo tih an sawi a. LWA chuan a theih chin chinah an thawkpui zel tur thu an hrilh a ni. LW General Headquarters hruaitute ANM School Principal PC Rothungpui hmu bawkin ANM School a enkawl danah lawmthu an hrilh a, in zirtirtute hnenah Lairamin kan neih chhun ANM tana theihtawp an chhuahna lawmthu an sawi bawk a. LWA hruaitute hian Lawngtlai District atanga tang thei ang ber ANM School-ah an zir ve theih nan Principal leh zirtirtute duhsakna an ngen nghal a, Principal Pipuiin a lo dawnsan danah lawmawm an tih thu an sawi bawk a ni. Medical Report. District Hospital, District Hospital-ah tumkar chhung khan OPD in entir zawng zawng mi zanga 23 an ni a, damlo admit 59 awmin heng zinga 24 hi naupang an ni a, nausen pathum an awm bawk. Laboratory test hrang hrang tih zat 318, ultrasound tih zat mi 11, endoscopy tih zat mi 14 leh x-ray tih zat mi 42 an awm a. Tumkar chhung khan District Hospital-ah naupiang an awm lova, mithi pakhat an nei a ni. Christian Hospital, Christian Hospital-ah tumkar chhung khan OPD in entir zawng zawng mi 98 an ni a, damlo admit 46 awmin heng zinga 12 naupang an ni a, damdawiin atanga chhuah tir mi 47 an nei a, Emergency Christian Hospital pantu mi 32 an awm bawk. Laboratory test hrang hrang ti zat 250, X-ray ti zat mi 20 leh ECG ti zat mi pahnih an awm a, mi pathum hnenah vaccine an pe bawk. Tumkar chungin Christian Hospital-ah prison tum 12 nei niin zaipui tum nga leh zaite nau tum sarih an nei a, naupiang leh mitthi an awm lova, chanchin buatsaih lai thlengin cabin ruak an nei lo a ni. LCMC and Hospital, LCMC and Hospital-ah tumkar chung khan OPD in entir zawng zawng mi 335 an ni a, damlo admit 54 awmin heng zinga pakua hi naupang an ni a, casualty case tum 40 neiin tumkar chung khan emergency-a LCMC and Hospital pantu mi 41 an awm bawk. Laboratory test hrang hrang tih zat 367, ultrasound en zat mi 87 awmin X-ray ti zat mi 82 leh ECG en zat mi 17 an awm a. Endoscopy ti zat mi 26, mi 15 in physiotherapy an ti bawk. Tumkar chhungin LCMC en Hospital operation tum 26 nei niin zaipui tum 10 leh zaite nau tum 16 an nei a, mi pali hnenah vaccine pek an nei a, naupiang pali awmin mithi an nei lova, chanchin buatsaih lai thlengin cabin ruak an nei lo a ni. POL Report, Mizo Fat Filling Station, Mizo Fat Filling Station-ah petrol MS litre khat cheng 97 leh pawisa 87 niin tumkar chhungin litre 10,000 sang ni lo thlengin free sale a pek chhuah a ni. Petrol XP litre khat cheng 400 leh pawisa 46 niin tumkar chhungin lo thleng thar an nei lova, free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD litre khat cheng 84 leh pawisa 10 niin tumkar chhungin litre 3,000 sang ruk lo thleng thar an nei a, free sale a pek chhuah a ni. Mavula Filling Station, Mavula Filling Station-ah petrol MS litre khat cheng 97 leh pawisa 87 a ni a, tungkar chu hun litre 10,100 lo thleng thar an nei a, litre 1,312 hralh chhuah niin free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD litre khat cheng 84 leh pawisa 12 niin tungkar chu litre 7 7 lo thleng thar an nei a, litre 3 2 5 45 hralh chhuah niin free sale a pek chhuah a ni. Evro Thuama Filling Station Evro Thuama Filling Station ah petrol MS litre khat cheng 97 leh pawisa 87 a ni a, tungkar chungin litre 10,000 lo thleng thar an nei a, litre 9,000 hralh chhuah niin free sale a pek chhuah a ni. Diesel HSD litre khat cheng 84 leh pawisa 10 niin tungkar chungin litre 10,000 lo thleng thar an nei a, litre 10,000 hralh chhuah niin chanchin buatsaih lai thlengin diesel hi an nei lo a ni. LPG Report MS Khuma Gas Agency Tungkar chhun MS Khuma Gas Agency a eirawngbawl-na gas 14 kg bur 172 leh commercial gas bur 36 lo thleng thar an nei a. Chanchin buatsaih lai thlengin Vengpuia leh Khawpawnah te eirawngbawl-na gas hi sem mek niin lo thleng leh tura beisei pawh Vengpuia leh Khawpawnah te sem chhunzawm tur a ni ang. Tun dinhmunah eirawngbawl-na gas hi bur khat cheng 1165 a ni a, commercial gas hi bur khat cheng 1260 a ni. Khati zawng kha tungkar chunga Lawngtlai District-a thil tlang langsar zual kan tlir ho tih te chu a ni e.